Let's start question numbers and hele palina kan kalang Zawttu ni members om tak pu C Ngunlianchunga lo somang Push speaker kazo na start questions nile palina GAD Minister Chhanna na kazo napchu ena Ainawn Veng Govt complex ni thin na Sawrkarin Qts sakthat tumna awmna bina awmchuan Engtika sakthatura ruahman nge ani sina dinhmunah Sawrkarin Qts luah mek theih chhungkaw engzat nge dina Sawrkarin Qts luah mek te tan hian engtin nge ma alak ina anomna tur ngaihtuah sak ani awmna satutur zawnna tender chhuah ani tawh gina Engtika tender chhuah nge ani na chhuah ani chuan Tute nge contractor an hming le address min hil theih ti ani thui khop maya speaker kha ka Zawhna ani Ole General Administration Department Zawttu kan Chief Minister pulal do melo somang First Speaker, Ainawn Veng Sawrkarin Qts sakthat tumna hi awma tin Qts te thia mek ania thia Zawhbelhna sakthatur ani donani tuna hian luah mek mi zale panga unit zale panga ala oma tin heng kan thia tak muna hian Qts thar sakle tum ani tin heng Qts luah han thia sak theih Sawrkarin Qts an dilin ngai poimo masak thin ani tender hi chhuah la Nilo ni Ole Zawhbelhna Zawttu ni zawnna ngaihtuah members om tak pu C Ngunlianchunga lo somang Push speaker ka Zawhbelhna chu khatuna kan ngaihtuah tak ang khan unit zale panga oma chhungkaw luah tu te so an manga ang khop maya hna ten local ve tuna an luah la so chia khatia an omle na tur kha ngaihtuah sak mai ani lo na la ya hian tuna khan kan house leader zom tak GAD changtu khan ngaihtuah sak du sak bi kan ni ti kha adu sak bi de mai lo win khatia ngan thia do na ni chon unit za panga lai ni le ngala anom na tur bi ka hi ruahman sak thei an ni angem ani lo Nilo ta se engtin nge ni ho khan omzel ta kang ti kha kan Zawhbelhna ni Le Zawhbelhna Zawttu ni members om tak pu TBC Lalvenchhunga lo somang Speaker, GAD Zawttu Minister na ka Zawhbelhna chu Ainawn quarter thia mek malak nakal me ka khian engzat nge engtiang arangin nge quarter hi sakthat le tum ani dan project khakal khawmin kalo sheve dewa chu enge ni a survey te an zo toem engtiang ruahman na siam nge ni ruahman na hi siam zo to niam ti kha ka Zawhbelhna ni nome Le Zawhbelhna Zawttu ni members om tak pu RM Chakma lo somang Speaker kalome GAD Zawttu Honorable Minister na ka Zawhbelhna chu Komulanagar town hi census town declare na turin engsan nge ma la kanito ti tumna declare tumna ti ka Zawhbelhna Le GAD Department Zawttu Minister pulal do melo somang First Speaker, Zawhna Zawttu inaron Zawhbelhna khatchu an vai khan Qts kan peseng lova Qts adai lo frim hei tuna hian kan minister tepo Qts an luah thei chu tlem te an nia kan senior officer ho te hi kan pek thei lo hian tam mai boka chuwang chuanin kan in dai lo hrim maya a chuna ero kha chuan khulai
ชัวสันตุตะกัจจุไงป่วยมอนิทรีนะเต็นอปองตะกาตีทุดอันนี้ละวะคนเร่ตักซุงจังคานจะมีหัวหน้าชัวสันตุรนี่ลอยบัวใส่โรตีเร่งอันนี้หัวหน้าเราเทงมินปอใส่สักได้เราอันที่สุกันินปอใส่สักกันินปอใส่สักต่อไปรักขันหัวหน้าเราเทนขันินอินข้อมปุยกันดงโดนะอันที่เหลือการนั้นปอใส่เหลืออินข้อมปุยจอกฮะคริสต์มาสแล้วไหนเลยตัวคริสต์มาสเลยกุมทัร์ตลิจวนมังเลยละอันที่เลเซละที่ขันกันปอใส่สักเซลนี่อาจารย์ชูมิทยามเต้นอันเอ็นดิกะลวดลากอันนี้ต่อลวะสรการขันกันลวดที่เร่งจวนไอ้อินขลุ่จิมินที่นั่นเตะเราเซงตาสิละขัตาขานินสรการขมินหมอกผู้ดอนทันไหมนี่ที่นั่นเตะเราเซงกันจวนอันลุยต่ออันมานี่คนนั้นใช้รามเสียจอกะเทนคุจูหันกัลโปคนนี้เราไม่นิชูเนงอ่ะปะขัดยังข้าเนี่ยวังอินลู่ชัวสัดเสียขันกันง่ายต่อลวะสรการกัวตรินอะไรเสียนเราวังอินอันมานี่เราอินมาขวาเวตุรินเตียงชวนินกันเตียนี่ไอ้ฮีคนอินเป็กเบลเซลที่ชัวไทยต่อลวอันนี้ทีนอาศักชันนัตัวตานเฮียนินมาสเตอร์แพลนเสียมอันนี้ต่อจู่เฟสไวซ่าสักทัดตุมอันนี้กำลังนักการข้าเซนซัสตาวน์วันนี้โดนเอ็มตีกัจจุกระช่างไม่เทรีโลอุสปิกเกอร์